Kan in tun inthlan dawn khan zpm hianin bjp sum tam tak campaign nan an hmang a ni tih chiang takin ka hre thawi a ni. Kan vengah Aizawl khawpuia hotel changkang ber a awm a, chutah chuan Delhi vai te, Assam vai milian pui pui ten suitcase lian pui pui kengin an rawn thleng hmuk mai a. Chung ho in an rawn tih ber an mission chu Congress a sorkar loh nan bjp support tu te an sorkar theih nan inphal takin sum leh paiin an rawn finance a ni. He thu hi ka sawi a, Wendy thleng hian zpm atangin dawt a ni tih min hnial ngam an la awm lo. Kan video min lo thlir sak thin tute in zavain chibai kan buk a chu. Tun tumah chuan December ni hnih 2025 a Champhai South a Congress Party na political training an neihna an President Pu Lalthanzar thusawi kan react dawn a. A hun a kal deuh hlek tawh a, amaherawhchu a hun tawk viau zawk em aw tih ngaihtuahna te pawh keimah chuan an a awm a. Chung thil hrang hrang te chu kan enin kan ngaithla ho dawn a. Congress hianin Champhai lampang khi an bir deuh tlut tlut mai a, 2025 a riat inthlan tur atan hian theihtawp chu a hmalak an tum a ni te pawn a lang a ni. Tichuan A kar lak loah video ti ngaihnawm zual tur te ti fiah zual tur te pawh kan zep leh tur a ngai ila a tha nge. Tunah chuan Pu Pate thusawi lo ngaithla phawt ang. Engvangin nge mla pakhat chawk nei kan ni chunga Vawinia hrang hrang atangin Congress party rawn zawm thar kan neih thin kan tih chuan kan hun kal tawh a. Congress Party hruaitute Pathian hruaina-in, Pathian malsawmna dawngin a sawi tak ang khan inthlan dawn apiang an thutiam mah nghet taka dingin cheng singthum kan sem dawn, kut hnathawktute bul tan nan an tih chuan an sem mai thin a, chumi hnuah remna leh muanna aw chumi hma chuan Zokhua Hnam chhunga rangva in chung chih ve thei lo turte hnenah keini party thlantlin kan nih chuan rangva in chung kan chih sak ang an ti a, tichuan Mizo mipuiin an thlang ting a, chhungkaw sing thum chuang thingtlanga mite an dam chhunga rangva in chung nei zo lo turte rangva in chung an lo chih sak tawh bawk a. Tin, Congress Party min thlang ting a nih chuan kan rama buaina, curfew, set gate ah inman hetiang thawih bik tak kara kan lo zalen theih nan remna leh muanna tan hma kan lang a, a tul chuan Chief Minister seat te pawh kan kian ang an ti a. Tichuan, mipuiin an thlang ting a, an thlantlin hnu term chan ve ah Electoral Roll ah pawh chuang lo mla President leh a hrihruai te, Chief Minister te, Minister te niin an seat an kian a, chuvang chuan kan ramah vawi ni thleng hian remna leh muanna tluantling kan nei ta a ni. Remna atana nihna hlan. Tih kha a lar viau thin a, Peace Accord sign dawn lai vel khan nang leh politician dangte khan remna leh muanna atan in nihna emaw dinhmun kha in lo hlan nasa hle em ni? Kan hruaitute hi a zuitute hianin an nihna aia ropui hianin chawimawi kan ching a, an nih loh thleng thleng hian ni tein kan sawi thin a, a sawi chhetute hian an nih lohna thleng thleng kan sawi chhe bawk a. Politician te hruaitute kan nihna dik tak hi chu min sawimawitute leh min sawi chhetute inkarah hian kan awm ka ti fo thin a ni. Remna leh muanna chungchangah pawh hian a ni bak ramri hi kan pel chiang khawp mai. Entirna kan siam ang a, District Council kan ni thin a, chu District Council chu UT kan lo ni ta a ni. District Council ah chuan MDC kan nei a, tram an nei a ni. Amaherawhchu UT kan lo nei ni a thlen rual rual khan District Council a kan MDC te chu an tram kha automatic in a tawp nghal a ni. UT kan neih theihna turin District Council hruaitu ten MDC ten kan nihna kan hlan an tiin an sawi an sawi ve lo. Kan MDC hi mla chhawm ang u tih theih lo vangin Constitutionally in an tawp a ngai a ni. Chutiang bawkin UT kan nih kha state ah kan lo lut ta a. UT a mla 30 kha state a mla 40 turin a chhawm ngawt thei lo. Chuvang chuan state kha puan a nia a effective date a lo thlen rual rual khan kan mla te chu Congress an ni emaw opposition an ni emaw tu pawh kha inang tlang vekin automatic in an tawp nghal vek a ni. Tuman an dinhmun an hlan fal a ni bik lo. Ram dinhmun kha insawhsan a, a hma mla lo thlan tlina kha chhawm thei ni lo vangin inthlan that a ngai. Chuvang chuanin tuman khatah khan kan dinhmun kan kian tih kha a ngai lo va. India rama UT engemaw zat state a hlan kai kan hmu tawh a. Chung UT an mla te chuanin state kan hmuh theih nan kan mla na kan hlan, kan minister kan nihna kan hlan an ti ngai reng reng lo. Kan hmu teuh tawh. UT a an mla na Trump kha state an nei rual khan a tawp a. Tichuan a tlangpui thuin thlaruk President rule an awm a, chumi hnuan inthlang tha mai a ni. Chumi atan chuan a ding lai te term chu a tawp nghal vek zel a, kan ram leh hnam tan kan nihna kan kian tih hi India rama UT state a hlan kai lo ni tawh zingah hian a ri eih pawi vawi khat mah ka la hre lo. Mizoram erawh chuan a ri ta a, chulai tak chu a awmzia chu hei hi a ni. UT kan nih kha state kan nih dawn chuan a normal course ah a kal phung pangaiah chuan Thlaruk chung President ruling kan awm ang a, kan mla te an term a tawp vek ang a Minister te nen. Chumi chhung chuan inthlan kan siam ang a, State sorkar a lo piang tur a ni. Chu thlaruk President rule tura chu Pu Denga'n India Constitution chhunga chuang ni lo mah se Constitution piah lamah kan ngen teh ang chu he thlaruk chhung hian interim government min siam sak ula ka lo thu haw ve mai mai nge ka naute thubuai tam tak nei a lo chhuak tur an ni. Chumi lo ching fel tur leh an silai te an dah ngamna turin midang daih hmaah chuan an harsat ang. Remna awm tluan thin theihna turin helai hi ka lo thu haw ang e a ti a, President rule awm tura kha interim in ka lo hmang haw ang e a ti a ni. Chulai te a chu mi rama President rule a an awm a i he lova awm mai inchuhbuai awm lo a kha kan ramah chuan kan inchuhbuai ta a. Chu thlaruk chung President rule a awm tura chu Pu Laldenga ka lo thu haw ange a tih chu ni lo ve kan ti ta deuh a, khami a nih avang khan kan buai ta a ni. Chu thlaruk in chu chuan buaina lian tak a lo chhuak ta a, an in chu an in chu a, Prime Minister Rajiv a hnenah pawh hi vawi tam kan sawi a, tah chuan eh a tawp a tawp ah keimahni zawk hi Chief Minister kan ni anga chutiang khatiang he thlaruk chhung hian kan lo chelh ange tih kha Congress Ministry an hruaitu atang leh Pu Laldenga ten chu chu kan pawm thei lo tih inchuhna kha a awm tak avangin a tawp an chal rem ta a. Tichuan, Pu Laldenga hmingin a Chief Minister a, Congress eng emaw zat an la Minister zui a, pakhat a Deputy Chief Minister a, miten an inchuh ngai reng reng loh thlaruk chung inchuh awm chhun hnam kan nia a zahthlak zawk ngawt a ni. Chuvang kan ram leh kan hnam tan hei kan hlan tih hi sawi sawi tlak a awm lo, thil awm lo a ni. Mipui nawlpuiin kan lo hriat danah kha chuan Pu Hawla khan Pu Lalthanhawla khan phal takin a nihna kha a lo hlan ta mai ang te pawn kan lo hre thin si a. Mipui nawlpui hriat lovah a lo ui hle tihna mi chu insawi danah chuan A ui dan a tang leh hle tihna a ni maw? A ui dan leh remna tihchhiat tuma a hmalakna zawng zawng chu a buin chhiar theihin a awm a. Ka thusawi a cassette-in tam tak a la awm. Khua zawng zawng deuh thawhah hian ka sawi tawh. Vawiin hun chepah hian sawina hun a awm lo. A ti chiang khawp mai kha ka chu. Rapthlak. Tichuan, kan hnung lamah khan Congress Party hi min thlan tlin leh chuan kut hnathawktute leh khawpuia miretheite cheng nuai khatin bul kan tanpui ang kan ti a. Khatih lai khan tuman an awih lo. Amah chu min han thlang ting a, chhungkaw Mizoramah nuai hnih leh tlem kan awm laiin chhungkaw nuai khat leh singli chuang NLUP hmangin tanpuina kan pe a, nuai khat te, nuai khat aia tam te, auto rickshaw te leh thil dang dang kan pe a. Vawiin hian mi tam takin khami avang khan an inchhuah pah a, party dangah pawh mi tam tak an awm a, Khati hun lai khan Congress Party tan chauh ni lo, party zawng zawng pawh kan sem ve bawk a ni. Chutiang anga kan hotuten hma an lo lak tawh thin avangin vawinia hian enchhin sorkar hnuaiah Congress party kha an ngai leh ta em em mai a. Inthlan a awm leh hunah chuan Congress party bawk an sorkar leh tawh ang an ti a, chutih rual chuan an sawi tel chu tang nasa ro min ti zel a ni. Aizawl khawpui an lo kal chuan taxi ah te in chuan a, city bus ah te in chuan a, bazar ah te in kal chuan mipui ah in hmuh apiang te hnenah enge kan sorkar dinhmun hi enge ni in tih in ti an zawh chuan an nin tawh zia tho leh An lo en chhin nana vote an lo pe ta kha lak let leh an duh thu an lo hrilh ang che u. Tin office ah in kal chuan office officer te pawhin an room ah Congress hotute Congress nia an hriat te chu Congress sorkar leh thuai thuai tura an duh thu an lo sawi ngawng ngawng mai a ni. An office pawh ah pawh an zah. An dawn ngam tawh lo ni. Chutiang chuan vawinia hian kan hotute hmalakna tha tak an lo neih thin avangin Mizo mipui hian Congress party an ngai leh tawh a. Chutih rual chuan keinin 2028 ah Pathian leh mipuite zarah Congress party kan sorkar leh nih chuan NLUP changtlung zawkin Zokhua mi retheite, kut hnathawkte, khawpuia mi retheite leh thalaite bul kan tan sak leh ang kan ti a ni. Chumi chu Mizoram mipui tam takin an lunglena an nghak lel bawk a ni. Tin, kan party hian NLUP changtlung zawk kalpui dan tur ngaihtuah turin Road Map Committee kan din a, chu chu kan Senior Vice President Chairman a hnuaiah Buainia hei Doctor Lallianchhunga Secretary te hnuaiah Zokhua hmun hrang hrang fangin Sorkar hunah inkhua enge NLUP hmanga kan kalpui ang tih te zawta rawn turin dam te kan awm chuan kum tharah an rawn feh chhuak thin dawn a ni. Kan ram hi kan siar tak kan sawi tak ang khan Pathian ta a nih chuan kan chunga roreltu Pathian thu lovin roreltu tha an awm thei lo. Chumi awmzia chu politics kan ti a, party hotu, minister leh block leh unit leh group leh block leh DCC atanga kan hotute zawng zawng hi chutiang dinhmun chelh mek tute leh minister kan nih lai te pawh minister tuna ni mek te pawh hi Politics hi mahni sahmim tih puar nan mai a ni lo tih kan hriat a ngai. Phakar takin mahni theih ang zawng zawnga in sum leh pai in hai vur a hmala tur kan ni lo tih te pawh hi kan hriat reng a tul a ni. Sum neih chhuanga hotu nih khelh tur chi a ni lo va, Mahni tum tuma mla te leh mla candidate te leh block leh unit hruaitute nih tum ngawr ngawr tur a ni hran lo. Mahni in putling hi kan tling lo duh viau. Mipui ten kan unit hruaitu ten, kan unit chhunga kan member ten, block a kan member ten hruaitu ah min duh em tih te pawh kha Zau taka kan thlir a, inthurual taka hma kan lak theih nan party a dinhmun nei tur pawh hian hma kan la tur a ni. Chuvangin, Vawinia hian 2028 a sorkar leh tur chuan Pathian rawn chungin hma kan la tur a ni. Kan sorkar liam ta mla pah te khan enge kan hriat lar kan tih chuan kan Chief Minister ber chu Kamrul nen contract an thawk a, sum pawh an thawk chhuak hnem viau in ka ring. Tin, tuna kan sorkar hawn mek te lah hi kan ti ve lo ang an tih. Departmental work tih ang te chu kan ti ve lo ang an ti a. Vawiin hian departmental work ti uar ber sorkar an ni. Chutiang an tihna chhan chu thawktu tur hriat lawk sa, siam lawk sa leh contract tender chhuah an ni a. Chutianga an tihna chhan chu an zen theih tur te contract pek an tum vang a ni. Inkhawm pawh ngaihsak lo. Chhiat hi thatnia mithi ramen leh mithi sunna sunna te kal tha peih lo. Unit leh block leh group hruaitu ni duh si hianin vote min tihpun sak lo. Chuvang chuan party a hotu nih kan duh chuan khawtlangah Kohhranah a kul a tai kan tang lo a nih pawn theihtawp chhuah hi kan ti ngei ngei tur. Politics a rawngbawltu kan nihna in a ken tel a ni. Congress Party hian Pathian hruaina kan dawng nasa em em a, hotu tha tak tak te min pe a, hmasawnna chi hrang hrang te hi Congress hun laia tuk chhuah vek, Congress hul chhuak vek a ni. A lawmawm tak zet a ni. Tin kan sawi tak ang khan Election Manifesto leh Flagship Programme ti hlawhtling thin awm chhun chu Congress Party hi an ni. Vawinia Cheng nuai khat hmanga NLUP hma kan lak a mnf in kan tian thik a, cheng nuai thum kan sem ang a, NLUP hmu tawh pawn in dawng vek ang min ti a nih kha kan la hre reng awm e. Nuai thum aia tlem lo nuai thum chung lam in dawng dawn a ni. NLUP hmu tawh zawng zawng pawh Kha project a khami a kal duh chuan in hmu nawn vek ang. Chuan kan an thlang sawrkar a Wayne hian nuai khat dawng sawi tur pawh an hmang hle in ka hria. Chutiang mai mai a Mizo te hi buma politics khelh nan kan hman remchang tawh lo. Mla thil sawrkar lo apiangin hnam sipai te an ngaihsak a, an sawrkar erawh chuan hnam sipai aiin Kamrula a lar zawk zel a ni. Congress sawrkar khan hnam sipai te an dinhmun kan siam that sak a, inhmun kan pe a, an chhungte sawrkar hna tam tak kan thun zawk a ni. Chutiang chu kan hmalak dan a ni. Vawinia enchhin sawrkar kan hrawn mek hianin bana kaih policy hmangin a rawn inzuar a, sawhthing lei tur tein. Mahse bana kaih policy hmang hianin nimin khan Pu Titi Zothansang'an Congress Bhawan-ah mi engzat nge ni sangkhat pawh tling lovin ka hria. An ti sak tawh a ti. Keini chhungkaw nuai khat leh sing ni chuang NLUP hmanga kan tanpui laiin kan sorkar hrawn mek hian sangkhat pawh an la tanpui lo a ni awm e. Tin kan NLUP min sawisel sak a, sem policy te an ti a, vawinia hian an ni ban a kaih erawh chu loan lak pui a, a pung a rulh ngai, a guarantor a kawng sorkar awm tih vel te a ni. A inthlau em em a ni. Tin an project tam tak he van a kaih a an sawi an han sawi hlan hi Congress sorkar lai Congress hotute Pu Manmohan Singh-a tena project an lo siam khatiang vel kha an deuh vek a. Chuvangin Vawinia hian Mizo thalai lehkha thiam ten ZPM ni kher lovin an ban a kaih policy ang hi chu eizawn nan tih hlawhtlin ve theih tho a ni tih kan hriat a chawm e. Chutih rual chuan kan sorkar kal ta mnf te leh kan sorkar hawn mek zpm te hianin Congress Party hi Congress Party hun kal tawh mi tek te kha nasa takin min chawi mawi a, kan lal lukhum ti mawitu te an ni. An thutiama an din loh lai keinin kan thutiamah kan ding chho zel a, kan sawi tak ang khan rinawm takin kan hotuten ram an lo hruai tawh. Tuna mite leh hun kal ta mite ang te khanin ram an hruai dan atang te hianin politics ah chuan an party lallukhum timawitute an ni. Tin, Mizoramah Congress party a sorkar lo piangin ramin harsatna chi hrang hrang an tawk thin a. Ram sum leh pai dinhmun te a tlahniam a, sum puk a pung thung a, khawlaiah leh bazarah te Sum leng vel a tlemin sumdawng leh mahni thlai thar zuartu ten nasa takin harsatna an tawk a. Vawinia pawn hei kan enchin sawrkar hnuaiah hian heng kan han sawi tak sumdawng te leh mahni thlai thar zuartu te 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 hianin sum leng vak awm lo vangin an thil lei an ṭhal hlei thei lo a, an mang ang em em a ni. Chu mai chu ni lovin sum leng bak a tlem hianin a tlem hianin misual an pung a, drugs tawrh ruk a pung a, drugs ti thar an pung bawk a, chutiang chuan Vawinia kan ramin harsatna an tuar mek a ni. Chuvangin engvangin nge a dik hi kan pun em em kan tih chuan ram roreltute hi kan nawi rei lutuk a ni. Tun term hi han kal zo se, term leh hi han chelh leh se chu kan fel duak dawn tih hi ka hmu a ni. Chu chu pawimawh ka ti riau. Mahni chang hma hai tum chuan an fak ngai lo ang. Ram tana rilru pu mi chuan ka pu Thangliana he khaw lal ngei pawh hian mi tana huaisen chu mahni tana tha lo a, mi tan chuan tha tak a ni ti ni. Chu chu a thla te thu chah a ni. Mahni hmasila mahni hamthatna ringawt uma party politics ringawt a ni tawh lo. Ram politics a ni tawh. Hemi a dik chuan Kohhran pawh hian kalphung missionary kalphung te pawh hi kan thlen chin a tawp ta. Kan thlen chin hi a tawp zo tawh. Chuvangin ram roreltu ah hian a pawimawh a ni. Israel lal ram reng reng khan en ila a hruaitute a zirin ram a chhia in a tha lo a nih kha. Chuvangin tunah hian thlir tur kan nei a ni. A ZNP hle mai min ti a ni maithei a ni lo. Kha lam kha ka kaw a ni lo. Lal dang an lal rei tawh lutuk. Kan tlu an tluk na ngaiah a ngaiah bawk bak min keuh leh ngai lo. Kan that chhe zo a nih hi. Chuvangin Pathian thu pawh hi chutiang chiah chu a ni. Rinna chu thil tih tel lo chuan a thi a ni. India ramah hian kan Mizoram mihring zat chhut a kan population base a percentage base a kan ngaihtuah chuan India ramah drugs addict avang HIV aids vei tamna ber state kan ni. Tin, juk leh hmuam leh kan ei leh inah te kan in uluk lo avanga cancer vei tamna ber state kan ni. Chumi piah leh ah chuan nupa inthen tamna ber ram kan ni. Hei hi engvang nge kan tih chuan kan ram hruaitute hian tihsual an nei ni lo maw tih te hi kan ngaihtuah hun ngai tawh hle a ni. An kohhran te pawh hianin nasa zawka tan an lak a ngai ta niin a lang a ni. Congress sorkar laiin Thlarau Thianghlim harhna, kan thenawm lawk kel kang harhna tih ang leh harhna thin kohhrana harhna thleng hrim hrim kha Congress hun lai deuh vekin a ni. Mla sorkar laiin harhna a thlen kan hre lo a. Tram leh Covid hripui lo thleng a ni. Vawinia ZPM sorkar meka Buara thar tak sina Lamualah an tawngtai chungin Thlarau Thianghlim harhna kohhranah a thlen thu sawi tur a tlem khawp mai. Tin, mittui tla chunga mipui hmua an tawngtai chung khan Vawinia hian chung lampang malsawmna chu an au tha phak lo ang hle ni. Chuvangin Vawinia hian Engvang nge chutiang chuan mnf hunah te zpm ah te kan awm, kan ram hi chutiang chuan a awm ta tih te pawh hi kan chhut a ngai a ni. Kan chhut uluk deuh phei chuan mnf party kha chanchin tha hrilh dodaltu bjp pawlah an tang a, National Democratic Alliance an tih chu chu India hmasaka Chief Minister zawng zawng leh party hruaitu bjp note te awmkhawmna an member a nia, kan Chief Minister Pu Zoramthanga paw'n khang ho kalkhawm zingah khan thu a zu sawi ve thin nghe nghe a ni. Chanchin tha hrilh dodaltu, support tu, tanpuitu, sam phiar ber bawmpuitu te an ni. Chutiang a nih chuan chung lampang malsawm laiin an beisei thiang lo thei lo. Chutiang zelin hun a lo kal a, kan intun inchhan dawn khan zpm hianin bjp sum tam tak campaign nan an hmang a ni. Tih chiang takin ka hre thawi a ni. Kan vengah Aizawl khawpuia hotel changkang ber a awm a, chutah chuan Delhi vai te, Assam vai milian pui pui ten suitcase lian pui pui kengin an rawn thleng hmuk mai a. Chung ho in an rawn tih ber an mission chu Congress a sorkar loh nan bjp support tu te an sorkar theih nan inphal takin sum leh paiin an rawn finance a ni. He thu hi ka sawi a, Wendy thleng hian zpm atangin dawt a ni tih a min hnial ngam an la awm lo. Chumi awmzia chu anni pawh hian bjp Tanpuiin hman nga ni kan ti thei awm e. A chu chu a inthlan lai chuan pawisa an pe a, chuti em em in an tanpui kan ti thei dawn a mi? Kan ti a nih pawn inthlan zawh zpm han sorkar khan Ministry an form dawn khan Doctor Beichhua bjp ticket a ding khan an ministry ah khan Deputy Leader nih a rawn claim ngam a ni. Deputy Leader chu Deputy Chief Minister tihna a ni. Chutiang khawp chuan a rawn huang tau a ni. Huang tau ngamna chhan a nei ni maithei. Tin mahni lawkah politics thilah Delhi khawpuiah Bjp supporter te an inhmukhawm a, chutah chuan Lok Sabha MP a kan thlan zpm MP chu an zingah a thu ve vang a ni kha. Anmahni support tu lo tan thut ve ngam la chi a ni lo. Chuvangin Koinia hian chanchin tha hrilh dodaltute Party kan thlawp chhung chuan kan ram hianin lei malsawmna leh van malsawmna hi kan dawng lo ang tih ka hlau hle a ni. Heng NLUP tem tem te hi an sawi tak ang khan min an sawisel sak tak nang a, amaherawhchu hei hi Lal Isua Krista in chanchin tha ah heng mite ber te chunga intih hi ka chunga ti in ni a tihna policy kha a ni. Chumi avang chuan Pathian pawn mal a sawm niin a lang a ni. Chuvang chuan NLUP sawisel tu te hi chuanin an mamawh ve lo mai bakah harsatna atanga tuam hlawma hmasawn tura hma kan lakna mi retheite hmangaihna leh duhsakna an nei lo tihna a ni kan ti thei awm e. Tin, Vawiniah hian Central-a bjp sorkar avang khuan state tam takah chakawih lehna dan, khapna dan an pass a, chungte chuanin kan missionary te tan harsatna a siam a. Vawiin hian Champhai tlang atanga missionary Assam phai leh India ram lairil zawkah an awm a nih chuan Lo zu bia ula, enge in rawngbawlna te an enge chanchin tih zu zawt ula, a do dahna in a san tuk. Missionary pawh kan inti ngam tawh lo an ti ang. NGO pawl pakhat a mi ang mai mai hian kan awm mai mai tawh a ni an ti ang. Tin chuti rual chuan mahni lawkah Assam a Parasama Presbyterian Kohhran hotu lu ber Synod Moderator hoin hmun pakhatah thil thar an hawng a, chutah chuan an thil thar hawn chungchang vel te banner pakhat mah bjp talh fiak te an hlauh avangin an tan ngam lo an ti a ni. Chutiang zelin Vawinia hian ram dang atanga Min rawn tanpui thin. Rawngbawlna lamah te, NGO na umsam tanpuina lamah te sum kan hmuh thin ang zawng zawng kha he bjp sorkar hian min tih tawp sak vek dawn a ni. ZEF te inhriat ka ring Zoram Evangelical Fellowship Ani hian sikul te dinin hnuchhan te an la khawm a, an enkawl a, an inhmahna ber chu foreign aid ram dang atanga tanpuina a ni. Mahse chu ang zawng zawng te chu he sorkar hian a ti tawp a, tin ram dang tanpuina dawn theihna FCRA an tih te ang te hi an ti khir sawt em em a, FCRA license chu a lo thih chuan an tih dun vat loh chuan an tih thih hlen sak zel tawh a ni. Tin chu mai chu ni lo a, Synod sum che vel hian an hmu a, chu pawh chu rawn hmu tai a, Income Tax hotuten Synod hnenah hun kal ta khan sum tam tak income tax pe turin an rawn chhing a ni. Chung vel sawi fel tur chuan Mizo Income Tax Officer thin pensioner leh Kohhran hruaitute Delhi-ah hman deuh khan hun engin chen an zut cham nghe nghe a ni. Chutiang chuan Vawinia hian he bjp sorkar hian Keini hnam lufual leh Kristian te tan hian harsatna min siam mek laia anmahni lo support tu kan han nei hi a van nuaithlak tak zet zet a ni. Tin, hei kan chak lawk Burma unaute, Burma ramah kan unaute tam tak an awm. Hmanah Mnf sorkar khan an mla zahawm tak mzp President pawh lo ni tawh thin Pu Chhante chuanin ramri hung resolution mnf sorkar khan a pu lut a, an pass nghe nghe nih kha. Amah chu NGO te leh A mimir reng reng khan ramri hung kan duh loh avangin chak takin an kalpui thei ta lo a ni awm e. Tichuan hmanni lawkah an sorkar leh a NGO leh party zawng zawngin ramri hung hi kan duh lo a, an sorkar leh pawh khan kha an resolution kha an la sut chuang lo a ni. Chuvang chuan mnf te hi Mizo mipui tan a thahnem ngai tak a inngai a inpho lang thin si hianin vawiin thleng hian an sorkar laia ramri hung resolution an pass kha an la chhiat leh lo a ni tih Mizo mipuiin kan hriat a ngai. Tin chuti rual chuan mahni lawkah hemi Forest ram chungchangah International ramri Bangladesh leh Burma ram inkar atanga boruak mel a tea mel kilometre za ve ve chhungah hi chuan. India sorkar laipuiin an duh duh project an rawn ti thei ang, ram ven himna kawngah leh thil dang dang an rawn ti thei ang a, a state sorkarin engmah sawi tur an nei thei an nei lo ang tih chu hun hmasa lamah khan tuna kan Chief Minister hian a hlauhawmzia thiam takin a sawi nih kha Assembly House-ah. Mahse an han sorkar a, an pute bjp an tlawn a ngai si a, chuvang chuan Vawinia kha dan kha support turin Assembly House-ah min pass pui a nih kha. Chuvangin Vawinia hian Heng dan tha lo ramri hung tih te chutiang anga kan ram khawih buai thei tur forest ram ina kan ram zawng zawng a rawn tih buai theihna tur dan pass tura hma la tu te hianin an duh lo tak tak a nih chuan mnf pawh zpm pawh vawinia hian Bjp nena an inthum zawkna hi tichat turin ka ngen duh a ni. Bjp nena inzawmna nei reng chung sia bjp hmalakna lo dan hianin vut laka vawi pawh a tluk ka ring lo a ni. Tin Vawinia hian ngai kan thil tihna Champhai khawpui ni nangin Champhai mipuite ka lawmpui na em em cheu chu kum hnih chhung ruahtui hmu tha lo mau langin harsatna in tawk dawn loin ka hria. Mahni kan Chief Minister khan Papar ngaw chhungah sea plane a tih chu chu thlawh theihna te tuiah pawh tum thei chutiang theihna tur khawp chu dil a khuah sap dawn chu niin ka hria, in lawmpui awm hlein ka hria a ni. Chutih lai chuan an kal ta khan tunlai thahnem nulai ten Champhai khaw chhungah ngei hian MZU Eastern Campus neih ve te kha beiseiin hma in la niin ka hria. Chutiang ang te chu hlawhtlinga campus te tal te in nei ve te hi ka duhsakna kan hlan cheu ni. Nichina kan sawi ramri hung FCAA kan tih hemi chungchangah mnf leh zpm te hi duh lo angin nge ni ban te an siam in hma an la bawk mahse langin Sawi tak ang khan bjp nena an inzawmna an tih chah loh chuan awmzia a nei lo a ni. Tin hei mi thenkhatin Congress party chu engmah i ni dawn lo, in bulpui Central ah Congress party engmah a ni lo min ti thin an awm a, chu mite chuan lo hre tura ka duh chu Mizoram Congress Party hi Central sorkar-ah kan inkhat lo a, kan inngahna chu chung lampang a ni tih ka hrilh duh a ni. Chutih lai mek chuan mnf te, zpm te hianin Central-ah zawm an nei lo chunga Mizoram-ah sorkar thei nih chuan Congress pawhin kan sorkar thei ang tih ka sawi duh a ni. Tin, Vawinia hian politics kalphung hrim hrimah state pakhatah Kenyan state te ah te phei chuan tualṭuang party lian tak pahnih pathum a awm theih lo. Tunhma pawhin Union te an awm a, PC te an awm tawh a. Mahse tualṭuang party dang a rawn ding a, mnf te, Hei zpm te tunah chuan PC te Mizo Union te hmuh tur an awm tawh lo. Anmahni leh anmahni Tualṭo Party leh Tualṭo Party kha an inlep ral ṭhin a ni. Chutiang bawk chuan Vawinia hian Mizoramah Tualṭo Party mnf leh zpm te hianin an tih ber chu ral hmasa zawk ni lo tumin. Hma an la mek a ni. Tunge ral hmasa zawk chu kan la en dawn a ni. Tin, Congress Party hi Central ah hmasawn a har hle. A chhan chu bjp hianin an sorkar tirin pawisa an ti thi a, pawisa ti thi tur kha chuanin an pawisa ti thi tur hun leh ni te an hria, chuvangin an lo inchhep relh ru a, lo chuan pawisa an ti thi a, mi tam takin harsatna an tawk a, keini Congress Party ngei pawh hi kan sum neih ang ang hi min hren ve tlat sak a ni Central ah khuan. Tichuan, khawvelah hian bjp politics party ah chuan a lian ber, a hausa ber nia ngaih an ni hial a ni tun hunah hian. Inthlan a awm dawn apiangin mi thil ti thei deuh leh hausa deuh anmahni party mi lo chu an dap a, an rate a, harsatna an siam sak thin a ni. Tin, tun Bihar election ah pawh khan Nichina kan ngaihthlak ang khan hmeichhe ho hnenah campaign a duh duh a la tih theih lai hun tawp tep ah khan hmeichhe ho account ah cheng sing ni nge sing khat an thun sak vek a ni. Tin, India rama hmun pawimawh zawng zawng Chief Justice dan lampanga thuneitu ber court sang ber Supreme Court a court Supreme Court India rama court sang ber hotu ber chu anmahni duh zawng an mithlan an dah. Election Commission member ah chuan anmahni duh zawng an duh duh a an tih theih te an dah. Chuvang chuan Vawinia hian Pu Rahul Gandhi a ho hian court tih ching pen nasa tak awm a ni tih pawh hianin Min en dik sak duh lo, min en dik sak ngam lo a ni. Chuvang chuan mithiam thenkhat te chuanin Congress Party dinchhuah leh nan hi chuanin election awm tawh awm tur reng reng hi boycott zel tawh mai ru tia min advice te pawh hi India ramah pawh an awm a ni. Chutiang chuan vawinia hian na men lovin harsatna He sorkar hian a siam mek an hausakna te leh an thil tih theihna te hmangin Amal chu khawvel roreltu Pathian nung kan nei a, hetiang ringawt hi chuanin Setana lam tang hianin an in luling reng thei lo ang tih chu keima mimal ngaihdan a ni. Congress Party hi kum 139 leh ni 338 a upa kan ni mek a ni. Chuvang chuan kan ral mai mai dawn lo tih kan hre thei. Vairengtei pelh rual rualin mnf unit, zpm unit i hmu lo ang. Congress party erawh chu i kal hlat poh leh kan unit a lian tual tual ri kan hmai dawn ni tih ka hmu. Tin, kan en chin sorkar hi a sorkar reng a nih chuan Mizo mipui tan hian a van buai thlak khawp ang a. Tunah te hian kan hun lai Assam Rifle thawhsanin sorkar kutah hmun hmuai te an han hlan a, chumi enkawl dan tur chu vawinia tuna kan sorkar te hmalak rei ruahmanna kalpui mek a ni. Aizawl khawpui ti chep lutuk tawh lo a, Assam Rifle in a chhuahsan Lammual leh chhehvel ram te khu chu thing mawi tak tak te dah boruak tha tak te a awm nan te leh a Aizawl khawpui chhung tawt lutuk tih zia awm nan te an duh laiin tuna sorkar in a ruahmanna a siam tum dan hi chu Aizawl khawpui chhung tih tawk zel dan tur angin a ruahman emaw tih mai turin hma an la mek a ni. Chung te chu duh lovin he Assam Rifle ram engtinge kan cheibawl ang tih ngaihtuah tura member an dah te zinga mi te chuanin vawinia hian an bansan mek a. Keini Congress Party aiawha tel ve te pawh hi vang turin kan ti a, tun atanga rei lo te ah he committee atang hian an vang dawn a ni. Thangthar lo kal zel te an chhia. min lawhna tura member lo nih ve kha Congress party chuan kan duh lo a ni. Tin, he sorkar hi term a hmang zo a nih pawn a dawt leh ah hi chuan a sorkar tawh loh a rinawm. A chhan chu anmahni chhungah hian nasa takin khi a awm tih a lang a. Mahni lawkah Chief Minister Adviser vang hlawl mai te ang te kha a mak hle a ni. An hotupa in a pawm lo a Chief Minister in, mahse a pawm lohna kha a vang khan a pawm bik chuang lo niin a lang. Tin, by election, sorkar laia by election awm hian sorkar lai chak ngei ngei tura ngaih leh chak ngei ngeina deuh zel a ni. Kan sorkar lai khan engemaw thilah opposition party ten min hek a, he chuti nih chuan ka bang anga inthlan hi ka hmachhawn leh ang ka ti a, ka mla nihna ka bansan a, tichuan by election kan nei a, chumi tum chuan tuna kan chief minister Pu Lalduhawma te pawh hi eng party aiawhin nge ni A rawn chu ve kha by election ah khan mla nih tumin tin tuna kan Lok Sabha MP te ang te leh midang pakhat pawh an lawmin ka hria. Chute nen chuan kan chuh ho a, hneh taka thlan tlin ka ni a, khang rawn ding ve ho zawng zawng vote pet khawp pawh khan ka vote hmuh zat kha an pha lo a ni. Chutiang chuan by election reng reng hi chu sorkar lai chan tur a ngaih a ni. Mahni lawkah vanduai thlak takin Dampa bialtu mla mnf mla boral a tah chuan by election neih a ni a. Chutah chuan chak taka member ngah tak mai rorel lai mek zpm party hi chak ngei ngei tura an candidate kha ngaih a ni. Amah chu result kan hria, a result ah chuan zpm candidate chu vanduai thlak takin a tling ta lo a nih kha. Chuvangin vawinia hian zpm sorkar hianin tlak hniam lam an pan mek zel a, tunah hian naktukah Lai District Council ah District Council member MDC kan thlang dawn a, chutah chuan keini pawh kan va campaign ve a, seat 25 a awm a, chutah chuan keiniin seat 14 chiah kan chuh. Chuti chung chuan Lai District Council a sorkarah hian a meizang hlaptu ber party nih kan inbeisei a ni. Chutiang chuan zpm party phei hi chu an mla neih chhun Doctor Lorraine-a Lai District Council-a Tuichhak bialtu mla ni, mla pahnih chiah nei Tuichhak leh Tuithlangah. Tuithlangah kan hotupa Pu Ngunlian chungah Tuichhakah Pu Lorraine-a zpm. Chu zpm mla chuan he inthlan lawm turah hian Thahnem ngai takin zpm tana thahnem ngai takin tha awm, tha tur nia ngaih candidate te a rem khawm ve a. Chumi piah lampangah chuan an chhungte zinga mi pakhat pawh candidate seat chang ve ngei turin hma a la a ni. Amaherawh chu zpm headquarter ten chu a ruahmanna an mla neih chhun ruahmanna chu an paih sak vek a, an duh ang thalin candidate an va siam a ni. Chungte avang chuan zpm Lai District ah chuan a ṭin nasa hle. Congress Party ah kan lawm lut nasa hle a ni. Chungte avang te pawh chuan kan beiseina a sang hle. Tin hei hmun hrang hrangah lawm lut tur kan party na kan han neih te zingah hian zpm hruaitu lawk tak tak te hi an tel zel avang hian zpm party hi An term an hmang ral nih pawn an sorkar a rinawm lo ni. Vawiiniai kan sawi leh duh chu Congress party hmachhuan tur leh beisei tur kan awm loh lai chung pawha thahnem ngai tak leh rinawm taka Congress party a nihna vuan tlat a chawi nung tlat tute hi 2028 ah Pathian leh mipuite zarah Kan sorkar leh ni chuan Kan rawn hre reng dawn cheu ni tih kan sawi duh bawk a ni. Le, tikhan kan ngaithla zo tawh a, a thusawi hrang hrang te kha a tawi te te han khaikhawm ta ila remna leh muanna chungchang atana Chief Minister an seat ken chungchang te, Minister ina an seat ken chungchang te a rawn sawi thar leh a, Pu Duhawma thusawi te pawh ka rawn zeh tel kha. Tichuan, NLUP nuaikhat sem chungchang te pawh an sawi a, ni e hei chu an sem a, Amaherawh chu an zawng a za chuan tuman an dawng bik lo va, dawng te chuan awm a, nuai khat chuang a dawng te pawn awm a ni tih chungchang te kha chu kan hre theuh awm e. Tichuan ei enchin sorkar zpm hnuai mipui an beidawng tih te, zpm an strict nge mawni aw tih ngaihtuahna awm thei a, chumi ni rual erawh chuanin opposition party te hian an phuahchawp nge ni ang tih te pawh rilruah chuan a awm thei a, sorkar hnathawk te an rawn hmer tel thin a, Kawng leh lamah chuan sorkar hnathawk tan chuan neutral loh theih loh a nihna lai a awm ang a, chutiang a nih vang chuanin sorkar hnathawk mai te pawhin lo ning ta pawh ni se dan ang thlap a an tih tur an tihna office kal hma te ban huna ban te an kalpui chat chat a, ah mithi ral inneihna kal mai mai tawh lo tura ruahmanna te an siam takah chuan sorkar hnathawk tan chuan zpm hi chu an lo ninawm mai thei a ni. Chungte pawh chu rilruah chuan awm lo thei lo va. Tichuan kum 2028 ah NLUP changtlung zawk an siam dawn a, an sem leh dawn a. 2026 kum thar lamah chuanin a road map buaipui tur te pawn an hruaitute an intir chhuak tan leh tawh dawn a. Tichuan mnf a rawn kap a, mnf leh Kamrula contract a inpek nasat zia chungchang te pawh a rawn sawi a, a vai kan vulh len zia chungchang te pawh a rawn sawi a. Zpm in departmental works an tih ve nasat zia te kan ti lo ang an ti an tih ang an awm loh chungchang te pawh a rawn sawi bawk a ni. Tichuan, manifesto ti hlawhtling thin chu kan ni tih chungchang te pawh a rawn sawi a. Zep lo sawi chuan Congress hi chu mnf ai chuan an zia ka ti, keimah mimal ngaihdan atang chuan. Chumi nih rual erawh chuan tun dinhmunah zpm ina an hmalak mekna thlir chuan kum hnih chhunga an manifesto an bawhpui an bawh zui dan thlir chuanin ah party dang ai chuan dah hniam hi an har chu ka ti keimah chuan. Kha chuan anga mahni Ngaihdan te ni ta se, zpm ka va ṭan viau emaw, ka va ṭan lo viau emaw tih lampang kha a ni chuang lo va, an hmalakna kal leh zel turah te pawh kan la hriat chhunzawm zel thei turah te pawh ngai ila a ṭha ang. Tichuan, mnf ina nuaih thum sem an tum thu chungchang te pawh an sem loh zia te pawh kha a rawn sawi lang leh bawk a. Bana kaih policy chungchang te pawh a rawn sawi a, an Secretary Pu Doctor Lallianchhunga'n a sawi dan angah mi sangkhat bawr vel an kai tawh e tih chungchang te a rawn sawi ah khanin hei hi bana ngaih chungchang hi opposition te pawh hian an hre chiang lovin ka hre deuh va, chumi nih rual erawh chuan mipui nawlpui pawhin kan hre chiang lo deuhin a lang em aw tih theih tur a ni a. Min project a nei a, a project A tana sum leh pai sorkar a dil kha tih theih a ni. Chu chu bana kaiah khanin puitlak a nih leh nih loh khan lo en anga an lo kai dawn a ni. Puitlak mai loh project a awm a, nuih sawmnga thleng dil theih tih avanga ah eng emaw chhe te chhe ah chhe te lian tham lo te te ti tur pawhin a nuih sawmnga an beisei vek te kha chuan an tih tumah khan an chiang lo tih kha a chiang. Sorkar hian reject hi tam tak a nei dawn tih kha a chiang reng reng a ni. He thil bikah hi chuanin ih hlawhtlin tum tak tak theih tawp chhuah te tan lo chuanin Tih mai mai chi ni lova a loan lak tur te ni avang khan fimkhur te pawh a ngai a. Tunah zpm ina an pek tawh chinah ah ti tha tawk lo te a tira biak theih pangngai hnu biak leh theih tawh lo an phone number te pawh ah biak tlang leh theih tawh lo te pawh an awm chungchang te pawh an han sawi a chung te ni avang chuan Mizoram mipui te kan pawimawh hle a ni tih te pawh kha a chiang ta ila. Eng anga policy tha pawh ni se a mipui te kan that loh chuan policy tha khan awmzia nei lo tih te pawh kha Kan rilruah chuanin han awm bawk ta se. Tichuan, zpm in an manifesto chuan thlai thar lei chungchang hei hi chu a huap zo khawp mai a. Mi taima leh taima lo kar zpm policy hi chuan a ni char char dawn a. Party mi leh sa nih khanin awmzia awm vak lo ang tih kha a chiang reng reng a ni. Tichuan, bana ngaih policy chungchang te hi Doctor Manmohan Singh-a Prime Minister an nih hun laia an ruahmanna lo kalpui tawh dan ang zel kha a ni a ti a. Ngatinge a nih si chuan Congress khan an chhunzawm mai loh tih kha ka rilruah chuan a lo awm a. Nangni pawh in ngaih in ngaihthlak pah khanin chutiang rilru te chu in lo pu ve tho in ka ring a tichuan zpm leh mnf in min chawi mawi tih chungchang te a rawn sawi a Congress chu kan insawi angin kan awm thin a rawn ti a zpm leh mnf hi an insawi anga awm lova a rawn chhuah deuh te pawh a ni ang e tichuan Congress sorkarah chuan Sum leng a awm ni tur ang a ni. Sorkar kal mek ah te in sum leng a tlem zia hi an sawi an sawi mai a. Tichuan drugs addict tam zia te leh HIV aids kan tih te a pun nasa zia te leh nupa inthenna te cancer natna. A hluar zia te pawh a rawn sawi. Hei hi ram hruaitute tihsual niin a rawn ngai deuh a. Dik tak sawi chuan Pu Pate te pawh Minister in ni ve tawh tho va, in tel ve tho a nia in thil sawiah hian i tih kha ngaihtuah ta ula, kan tawngkam hi kan fimkhur a ngai a, mahni mawng kan hlim ve thei tlat tih te pawh kha han sawi kai ta ila tha awm e. Tichuan, Congress hun laiin harhna a thlen thin thu chungchang te pawh a rawn sawi a, a ngeiawm ve khawp mai lai tak hi chu. Mnf hun lai chuan Tram leh Covid a thleng a ti a, a ni viau tho va, an hun laia khan a rawn thleng kha ni mai amaherawh chu an duh vang kha ni bik lo mnf te pawh khatiang a, an inti em em te kha chu ni lo deuh emaw tih tur te pawh a ni ang a, zpm pawh a rawn kap hlak mai a, buara thar sin chunga tawngtai pawn van lam malsawmna a nau thleng zo lo em ni tih chungchang te pawh khan a rawn sawi a. Tichuan, mnf chu bjp pawl NDA an ni a ti a, hei chu a dik a, mi a mi nawlpui chuan kan hria a, chanchin tha hril dodaltu support tu a ni a ti a, chutiang zawnga thlir chuanin mnf dinhmun hi chu a ni reng tho a ni, chungte pawh chu ni ta se. Tichuan, zpm ina kum 2023 inthlan dawn khan bjp atangin sum leh paiah puihna campaign atan sum leh paiah puihna an dawng tih a rawn sawi. Hei hi a serious thleng ka hria a, zpm te hianin in chhan let a ngaiin ka hria a. Chumi a nih vanga Congress sorkarna awm zel tur danna atana bjp in a hmalakna a rawn sawi a. Tichuan Pu Patea hian thudik a sawi leh sawi loh hi zpm te khanin rawn sawi fiah teh u. Kan video hi lo thlir a nih chuan kan hruaitu lawk deuh te kha lian deuh te kha lo thawn ta ula, lo forward ta ula, lo share ta ula rawn sawi fiah teh se. Chuti lo chu a mualpho thlak hle in a lang a. Chhungrilah hianin bjp hi zpm hianin in lo zawm reng nge ni a tih te pawh kha sawi fiah tham fe niin a lang a ni. Tichuan chumi kal zelah chuan zpm in sorkarna an siam ta a, bjp mla Doctor K Beichhua khan Deputy Leader, Deputy CM nihna te a va beisei nghe nghe a ni tih chungchang te pawh a rawn sawi hi thudik leh dawt a nih leh nih loh kha sawi fiah ngai hle in ka hria a, party a intih mualpho theihna nih piah lamah sorkarna la siam leh zel in tum a, 2028 ah sorkarna siam leh zel in tum a nih chuanin inhmingchhiat inhmingthatna hril theitu tur a nih te pawh kha hre ta ila tha awm e. Bjp in Synod a income tax an rawn thin thin chungchang a rawn dil chungchang te pawh an sawi a, heng te pawh hi thil ni thei te chu a ni viau mai. Tichuan ah Burma leh Mizoram ramri India ram a ni ang chu, India ram ramri hung kha mnf khan an lo duh tawh chungchang te khatih hun laia mla mnf minister Pu Chhantea'n resolution a put luh chungchang te pawh a rawn sawi bawk a, Congress in a kan do dal chungchang te an do dal chungchang te NGO hrang hrang ten an do dal chungchang te pawh a rawn sawi a ni. Tichuan Forest Conservation Amendment Act chungchangah zpm in an pawm chhan chu Central a an pute bjp tih lawm nan an pawm a ni tih a, a nih takah chuan mnf pawn he thil hi chu an support a ni te pawh a rawn ti bawk a, hei hi thil ni thei a ni em ka hrethiam chiah lova. Zpm hianin Central ah zawmpui an nei lova, amaherawh chu kan hriat turah chuanin Central ah hian tute pawh sorkar se, Congress pawh sorkar se, State ah ruling party hi regional party an nih chuan an zu support viau loh pawn a nihna takah chuanin in en hran theih lutuk hi chu a ni lo a ni. Nu leh pa ang deuh hi an ni a, state sorkar leh central sorkar hi chu chuvang chuan han indem chiam te han insawisel chiam te hi a nih phung a ni lo deuh maw tih theih te pawh a ni ang a. Chumi nih rual erawh chuan mnf hi chuanin an zawm thlap kha Citizenship Amendment Act chungchangah te pawh khanin bjp support lamah ban te pawn phar kha kan la hria ang a, chungte chu ni anga zpm hi chuanin an zu zawm em em lo a ni tih te pawh kha kan hria tho in a rinawm e. Tichuan Congress President hianin Mizoram University Eastern Campus Champhai lamah te pawh zirlai hruaitute pawn in beisei niin kan hria a te pawh ti a, ngaihtuahna awm theiah chuanin Congress hi sorkar se an tiam a tluk a ni mai lo maw le aw tih thei a ni a, chungte pawh chu rilruah te pawh a la awm ta sela. Tualṭo Party hi keini ang state mipui tlemah chuan pahnih pathum a lian hi awm theih lo a ti a, chumi ni vang chuan mnf leh zpm hi tunge ral hmasa zawk kan en dawn a ni a ti a, anni National Party chu an indah sang vah vah viau a ni. Tichuan, AR ram chhuahsan chungchanga hman dan tura Advisory Committee atangin Congress an bang a, chumi nih rual chuan Centre for Environment and Social Justice Pi Vanramchhungi pawl te an bang bawk a, Pi Vanramchhungi pawl ten an banna chhan kha kan hriang a, Convention Centre sak an duh lova, thingphun belh chauh deuh mai kha an lo duh a, chu chu Congress. President hian a rawn sawi ve leh ta chiah a, Pi Vanramchhuang te hi an Congress tam mai em ni? An lo in ah kawp reng em ni? An lo tang ho reng em ni? Aw tih theih tur te pawh chuan rilruah chuan ngaihtuahna a awm a, kan video hrang hrang te in lo chik a nih chuan chung te pawh chu inhrethiam in ka ring a ni. Tichuan LADC inthlan chungchang te tuna kan video react hi December ni hnih mi kha a ni a, December ni kua LADC inthlan ah Vote chhiar a result puanna te neih a ni a tah chuan a sawi lawk dik viau mai a, seat 14 neih ah khanin seat sarih an la kan tih fo kha chungte chu ni a, a lo thlir lawk dik viau a. Zpm dinhmun a rawn sawi hi a ni thei mai ngem aw tih ngaihtuahna keipawn ka nei a, kan video hnuhnung berah pawh kan dah kha. LADC inthlanah khanin Lawngtlai lama kan zpm mla neih Pu Doctor Lorraine Lalpekliana chinzah khanin hemi lai Autonomous District Council-a zpm candidate tur te hi amah khanin line up kha a lo nei ni awm a, chu chu headquarter lam khan an pawmpui ta lo va, headquarter lampang duh danin an kal ta a, ah heti hi tun dinhmun hi an thleng a ni ang deuha rawn sawi hi a inzawm thei viau em aw tih ngaihtuahna ka lo nei a keimah ah pawh seat 25 in candidate in contest ah khan seat ruk chauh an la a, Pu Peka Pu Lorraine-a Line up ang khan lo kal ta se chuan remsiamna ang khan lo kal ta se chuan tun item hi seat an la mai lo maw aw le aw tih te pawh a ngaihtuah thei a, chumi a nih avang chuan kan sawi fo ang khan zpm party te party naupang in ni a, chuvang chuan bial chhunga mi mla te bial mipui te hruaitu ten an duh dan hi chu inzawm chuan in tifuh zel ang tih kha rilruah chuan a awm lo thei lo va ni. Awle, tun tum atan chuan ka tizung kha lo ni leh phawt sela, kan video te min lo thlir chak thin avangin lawmthu kan sawi a. Politics chungchang hlir kan sawi thin a, in lo ning mai thei a, amaherawh chu kan ram, kan hnam hmasawn zel tura a ke penna pawimawh tak, rahbi pawimawh tak chu politics hi em nih miau avangin kan sawi sel anga, kan fak anga, an tih that loh kan tar lang anga, an tih that pawh kan phaw lang zel ang tih kha min lo hriatsak ta ula tha ang e. Tun atan chuan ka tizung kha lo ni leh phawt rawh se, hun hman nuam vek ule.